Aw hei tukin zing chu RS a a lo leng a helaiah hian ka bulah a ding a a tho a tho hlim hlawl a ni hei aw kan inkai tho chawp a ni sun control kan bel dawn a heti lai hian hei hmui hi tam khawp mai a hei lipstick aw helamah te umm heti lamah pawh hianin hei helai te eh helai phei chu tam khawp mai hei I love you tih te te beri eh te beri hmui te a ni ang umm hei tam lutuk a ni hei chuan control kan bel dawn a bel hmain an phuh fai sak thuak thuak ang a a hmui nei tu hi hre em hei te beri a ni ang te beri a ni te beri in hlei khawp mai a tawrh na takin kan dem a ni aw amah hi sil tir ang tawrh hei sun control kan bel dawn a sun control hi lo la bel lo a kan han bel anga mawi dawn tur a ni phuh fai chen ang aw bungrua lo thleng leh nual mai le tam khawp mai hei pickup in an lo trip a. Umm bungraw kan nei tha leh dawn hle a ni hei umm ehh IG lamah te ehh facebook lamah te youtube lamah te kan lo post leh chuai chuai dawn a ni umm nuam leh dawn khawp mai hei kan bel tan a bite an uluk khawp mai a mawi dawn tung a ni hei ehh nalh tawh dawn khawp mai. Heng kan bel zawh veleh hian Aresa hi Thenzawl lamah concert turin a zin leh nghal dawn a, nuam tawh viau ang tawh rawh chhunga chuan pawh. Nuam dawn. Umm. Aw. A garling pawh a phur ruk thei tawh dawn e. A zak la. Phur tur nei ngawt a mi maw? Phur tur nei ngawt a mi. Nei lo e, ka ti reng a. Ei, ti rei mawi dawn khawp mai. Amah hian a car hi lak zawk tak tak tawh. Lak zawk te mawni. Suzuki Access ehh chuanin Avenis chuan Burgman Crash Guard Aerox te alo thleng nual mai a hei umm a han chhiar vel a tam khawp mai stock heng zawng zawng hi ni vek a crash guard vek heti lamah hian helmet lam te leh bungraw hrang hrang alo thleng nual bawk a hei kan hawng kan han hawng zel a umm. Aw hei tunah hianin sky high tawh ah ka awm leh a hei ka motor a khawih a chuan an zo fel tep a sticker vel te kan la bel leng a tawrh sa umm bel leng sticker te chuan control bik an bel zo tawh a tunah hian awm laiin ka awm hi an hria ngei a ni hei bungraw an thleng theuh mai a hei scooty Avenis Ntorq eh Access te Access te Burgman chuan Aerox te oh Burgman te pawh oh scooty in hriat ho vawng zawng zawng kha chu hei crash guard te leh thil dang tam tak a rawn thlen belh teuh mai a aw sky high auto ah hianin lo leng lut la i scooty i bike aw i duang tha la mawiin an lo chei sak dawn che a ni aw chuanin rawng kah that ka duh i tih pawn an thei vek ka bike hi tlem a tih rin deuh ka duh ni i tih pawn hei an nei vek a ni. Aw tichuanin hei ka tlu zing ri khawp mai a kei hi tlem a a tluk proof na deuh te ka duh i tih chuan hei riding jacket te leh thil dang dang tak glove te aw lo leng tawp rawh bike ina eng nge ken tel zawng zawng kha chu an kawl vek a ni tah hianin Taite pawh customer care a tha a Taite pawh tlu zing lutuk a vawi thum vawi thum kan thlak tawh aw a ha tawh a ni glove te pawh bun tawh a ni aw chuvang chuanin i Taitea anga Ti nge niang lo fihlim ve in duh chuan aw lo leng lut mai rawh u. Aw khawi i motor hi en lo ang. Aw hei a thim tha em side control chu. Aw mawi tawh khawp mai. Ti chuanin pawn atang pawh min hmu kur tawh dawn lo a ni. Aw nula te pawh i phur ve ngam tawng tawh. Chuan heti lai hianin B ten sticker a siam sak dawn che tawh. Lai hian sticker. A gold duh a. Sticker kan siam dawn a lah hian hei fresh deuh turin ka duh a a gold colour in hei hi ka deuh chu maw te hi ni maw khai a light deuh khai duh ni maw aw ni light deuh hi a awm loh chuan in maw mahse gold kha mi lo ha kan nei miah lo sin tunah chuan eng eng hi mawi ni a eng maw mawi tho ang eng sticker ngei siam duh kha JRS stickers plus J stars aw J stars J stars hi chu an hrethiam nghal vek ang ka motor ah hian a kai dawn chuan khawi khawi lah khan maw kan bel ang khawi lah khan JRS hi a kawngkhar ah pahnih ka duh a maw kawngkhar lehlam lehlam ah hian bel ka duh a helai a vawnna bul chiah khuan lian deuh tel tawlhin chuanin a bumper a hma lamah sawnin ah sorry a hma lam a bonnet ah sawn. J-Star chi kha aw fans te tan dawn bawk a ni aw fans te tan a chung chu hi fans tam tak tena min pek a nih avangin an lang lo thei lo a ni aw chuan helai hi bel tupa Bitea aw Bitea pawh hi an vengah chuan lar tawh teh a inkhawm vang pawh a inkhawm vang pawh an lo hre chat chat zel mai hria lai Kha chu eng namah mah a nalh lo. Chin a a gold kha a mawi mah zawk. Khami kha aw khami kha a mawi mah zawk a eng vut ai chuan. Hei chu taxi a taxi yellow a hei chu nalh lo. Awle hei tunah hianin TVS rawnin a rawn ding leh a rawn lut ve leh hlawp mai a. Hei khawi atanga rawn kal nge phei chu kan hre hauh lo a. Mahse sky high hi lo hre fuh ve ni awm tak a ni. Ani pawh hianin hei. Ama tana chaw tha leh damdawi tha awmna hmun chu a hreuh mai. Hei sky high auto kawt a rawn ding hlawk mai a. Hei tuna kan hmuh hi kan sawi tawng khan TVS rawn in a ni a. Chuanin a glossy black a dum dan hi glossy black hei a tle kan tih ang kha a ni. Hei tle vet vet a. Hei hi a matte black in an thlak dawn a ni. Aw nakinah aw after i lo thlir leh vat dawn e. Awle kan la chiang lo nge aw hei helai a mud guard te chuan a tanky chuan helai side cover te leh he lampang a hma mud guard hei hi matte black in an kap dawn a ni. TVS rawnin rawng kan kap zo leh tawh a. Glossy black kha ania tunah chuan matte black in kan kap a hei pa tawh khawp mai tanky vel pawh umm nalh lutuk hei mi an chawt tawh a ni hma lampang mud guard te umm chuan leh lampang side leh lampang hi en leh thuak thuak chin ila hei lampang pawh nalh lutuk tawh e sir cover te heng khawp mai lampang mud guard en leh chin ila umm. Matte black hi chu tlem chuan glossy black ai chuanin enkawl a hau tak deuh a bal tlemin a fawm deuh mahse enkawl uluk deuh chuanin a nalh mah zawk a ni glossy black ah hian umm mawi tawh lutuk e. Aw RS pawh hei ril tram tawkin a rawn lut leh a umm hei mukbang ani pawh mukbang a ti ve dawn a ni rice plate khat leh chhanpiau. Kawmthlanga an rice siam hi tlawm asin hei pawh hi sawmruk man tia sawmruk man ve ve tho. Hmasa khan hetiang chiah chiah tai te khan ei zo tawh bawk a maw a pahnih aw tui hmel lutuk ei zo vek rawh vain aw kui vek dawn kui vek dawn kui vek dawn awle awle ei nghal char char mai rawh bungraw thleng thar thenkhat hi kan ti lang thuak thuak anga helai atang hian kan ti lang anga hei hi wireless earphone hei helmet a vuah chi kha a ni a. Long run thin te thian ho a ride thin tan phei chuan tangkai khawp mai a thian ho inbiak zung zung nan te phone call pick up nan te chuan hla hla te pawh ngaihthlak pah thei a ni ti hian helmet an vuah a tangkai khawp mai chuan heti lai hianin Burgman back rest kha a lo thleng leh nual tawh a heng te hi tha khawp mai a chhangchhe deuh tan phei chuan ah naupang tlak dal te ania leh a hnunga thu tan ngheng chhan nuam tak helai hian thei dup nuam si a awm a chuan helai hi vawn chhan remchang lutuk mai a awm bawk a hnunga thu tan. Chuan hnungah thil phurhna thil han ṭawn zawkna tur te hi an awm bawk a tha khawp mai a thir hi khawng tha em em mai a chuan heti lai hianin ih tyre thep pump na umm a ke pump na hei ih power bank a ni nghal bawk a tha khawp mai hei hi chuan heti lai hianin umm tyre pressure check na umm air awm zat check na a check na te kha a ni te fel khawp mai hei hei te hi. Hei ting te hi kawl ve reng a tha a ni. Tyre eng nge pressure engzah nge awm a chhungah air engzah nge awm tih te hriatna kha a ni a. Chuan hei side glass hi hemi hi silver leh black hi lo thleng a black kan ti lang lo mai ang a. Hei hi bullet ah te inhmeh em em mai a scooty ah te pawh a hman vek thei a naked bike hrim hrim ah te pawh a hman thei a ni. Chuan helai fairing a hman chi ho stealth mirror R 15 tih te CBR Gixxer SF tih neuh neuh velah khan a inhmeh khawp mai hei hi. Umm led indicator awm leh awm lo a lo thleng bawk a heti lai hian indicator awm lo zawk kha ania ti dang leh thawk thawng e aw umm hei nalh khawp mai hei hi maw ti hian umm a wings ni pah nghal bawk a cheina ni pah nghal bawk umm helai hi black colour aw lo dah leh a chuan heti lai hi motor silna a phuhna. Hei current kawt eh va connect kher ngai lo portable a ni maw battery hmang tha khawp mai pawh hi phuh fai ve lutuk a ni chuan heti lai hianin aerox alloy a awm bawk a hei mi nei lo ang deuh hlek in duh chuanin tih te aerox alloy a ni tuna a stock tyre hi hmang theih nghal tawp a chhawm a hi. Tin vuah nghal tawp thei a ni tha khawp mai hei pawh. Chuan heti lai hianin Aerox a sawh nemna kan tih ang kha umm a khawng hrin khawp mai a Aerox hi ih kawng pi bo deuh hlek a tlan phei chuan kawng te kham put thei a chutah a ti zui awm tu tur chuan hei helai hi sawh nemna ang chi a lo thleng bawk a chuan heti lai hian Bergman seat awm leh bawk a a hnuai khawn Aerox seat khu khu a sen leh dum stock awm bawk a ni chuan heti lai hian U_S_D fork hei hi M_T V3 leh V4 ah te hman thei bawk a aw original kha a ni hei hi chuan heti lai hian R_C_B ih Aerox suspension neuh neuh a lo thleng bawk a kan ti lang lo mai ang a I_G lamah khan a kim chang zawkin kan dah a chuan hei master brake pump te a ni a umm mamawh zawng te awm chuanin in lo leng dawn a ni sky highway tawh ah umm hei J_R_S sticker. J-Stars tih kha a har ang em? JRS sticker kan siam hmasa phawt a, nalh khawp mai. I duh thu sam em? Awmna lai khu. Mawi lutuk hei. Mawi lutuk maw? Thiam khawp mai tawh bite chu. Thiam khawp mai. Umm. Nalh. Aw. Chuan helai hian eng mawi duh leh kha? J-Stars tih kha. J-Stars tih maw? Umm. Pui vekin maw S T A R R S J Stars aw siam leh ang le a ti leng e mawi tuk mawi tuk hriat tawh khawp mai kar a ni tiraw so a hma lampang ah pawh J Stars an tel tawh a chuan a sirah J R S i duh thu sam em sam khawp mai a tha mawi lutuk an thiam khawp mai sky high auto bul zel rawh se. Sky auto zindabad a mi. Hei heti lai hian thian Pazela rawn lang ve leh hlawl a Dubai product lampang a ni hi chu kan hriat vek kha. Dubai kan han zin tum a min lo buaipui tu ber aw min lo buaipui tu ber kha a ni hei vawiin chu kan dawrah lo leng hlawl mai a resa nen e vawiin chu inleng an nei sial dun khawp mai aw Malpianga te an rawn phur thla Car pawh a nalh tawh lutuk hei motor pawh eee pa mahse bal a ni tiraw bal khawp mai kan thiante car accessories dawr ti tawp tur an awm a chu chu an bungraw thenkhat hi tlawm ngai min lo khul sak teh an tia hei tlem azawng chu kan han khul sak a heng te hei ehh car woofer te a ni hlawm a heng te hi a seat hnuaia han dah thuk ruk theih mai ang chi te reuh te mai kha a ni a fel fai reuh khawp mai a heng te hi mrp ah ih sang sarih leh zali niin ka hria printed price hi en chhin lawk ang aw umm sang sarih leh zanga zawk a ni sang sarih leh zanga an heng te hi duh leh ahh sang li velek ten rawn lei ula hei hi helaiah hian pahnih a awm a hei helai hi umm printed price hi en chhin leh lawk ila hei hi mrp ah hianin Hei helai hi singkhat leh sanga a nia heng te hi duh leh engzah nge a man te ka hre thiam chiah lo a sang sarih vel ten a to lo turah kan ngai tawp a eng te thar hlak a nia la hman miah loh chuan heti lai hianin hei speaker lian deuh mai a awm bawk a hei te a ri hi that viau kan ring a car lam hi ka hre lutuk lo a heng te pawh hi a thar man hi engzah nge ka hre lo a heng hi ih in ngamna zat kha lo sawi ula umm tlawm te in ka inpe dawn a ni heng te pawh hi maw hei a pui khawp mai chuan heti lai hianin camera neuh neuh te a lo awm a hei heng te hi heng te hi printed price hi sangkhat zak riat sawmkua pakua a nia heng te pawh hi sangkhat zahnih vel te pawh an to lo ang a tawrh ka hrethiam chiah lo a heng hi engzah man nge an chhin ila hei hi a printed price ah hi chuanin umm sangkhat zariat a ni hei te pawh sangkhat bawr vel ten umm heng te pawh a ni tho a hei maimawm ril lo awm ni hei sangkhat zariat sawmkua pakua a inang ta chuan hei hi tlem in a to hlekin ka hria hei hi hemi camera te hi a man chu sanghnih leh za za sawmkua pakua a ni a sanghnih zahnih ang vel a nia hei pawh sangkhat zahnih sangkhat zathum. Tih vel te an rawn la ul a, kan phal vek a ni. Chuan heti lai hianin JBL speaker a awm leh a, heng te MRP en chhin lawk ila MRP ah hianin sangthum leh zali sawmkua a nia, sangthum zanga ang vel a ni ta. Hei te pawh sanghnih chho vel ten maw pek theih reng ang sanghnih bawr chho velin in ngamna zat te kha lo sawi ula ka inpe dawn nia. Chuan heti lai hianin. Hei infinity alpha tih a lo awm leh a hei hi mrp en leh chin ila mrp atang hian a intlawm duai duai dawn a nia man chan ve dawn dawn ten hei hi sanga zakua sawmkua a ni sangruk ang vel a ni ta hei te pawh sangthum zanga bawr velek te pawn lo la ul a a leitu tan chuan a man hla dawn em aw mamawh te lawm chuan tlawm dawn lutuk a ni chuan hei lai hi blog pang kho a awm leh bawk a blog pang khimi hi mrp en chin lawk ila. Heng te hi chu eng nge eng nge nih pawh ka hre lo hei hei chu sawi lo mai ang umm hei ti lai hi MRP ah hian sanghnih leh za a nia sanghnih za man chuan heng te pawh hi sangkhat leh zanga vel ten to lo ang a tawh in ngam ka ring sangkhat zanga vel lek lek ten lo lo la rui in mamawh zawng a nih chuan hei hi 180 watt a nia blaupunkt car speaker hei universal a nia hman theih deuh vek ang car zawng zawng ah. Chuan hei hi 210 watt a ni ve leh thung a, chuan hei MRP hi sanghnih leh zali sawmli a nia, sanghnih zali sawmli hei te pawh sangkhat zanga bawr vel ten tho in lo la leh ru mamawh in mamawh zawng a nih chuan tlawm deuh ten ka lo pe dawn cheu a nia, chuan heng te hi car perfume a ni heng te engzah man nge ka hre lo chuan he lamah hianin tlem a lian deuh hlek watt sang deuh hlek a awm leh thung a 280 watt a ni ve leh thung a heng te hi MRP ah chuanin sanghnih zanga sawmsarih a ni heng te pawh sangkhat za sarih vel ten to lo ang a umm mamawh deuh te in lo awm chuanin lo lei rawh u kan lo pe tlawm dawn cheu a nia umm hei chuan heti lai hianin. Ka car hluia ka hman ih speaker awm bawk a hei ampli awm nghal vek sony a nia khawmi woofer khaw chu J_B_L an thung a chuan ampli hi sony kan hmang thung a heng te pawh hi tlawm te in in pe dawn a ni eh car a invung a maw road side party ni nghal mai ri tha lutuk ri dup dup mai a ni a ring tha bawk si umm mamawh zawng te awm chuan lo kal ula hei tlem azawng tlem azawng a lawm e aw he lampang pawh kan bel zauh a hei. A resa chhuak tawh dawn a, tunah hianin Thenzawla program neiin a kal leh nghal dawn a, ahh buai thei khawp mai ni chaw glass pawh dum ta hlap mai umm nalh lutuk ringawt mai pang vel pawh a pawi lo pawi lo bucket a nih kha lawk aw lawk aw lawk aw a nalh lawk aw le umm. Chungah hianin lum kha a lut thei lo an lawm i tian aw aw a zir lutuk. A dai vek. AC ang ngar ngar aw sun control hi tianin a chhungah pawh nisa ah pawh ding sela a chhungah khanin nilum kha a lut thei lo a ni khawp mai lo pan ve ngei dawn nia yes yes kan lawm lutuk e kal ang e tlawm hi kal dawn ni aw tha deuhin va zai la nalh tawh khawp mai kal liam leh ta. Sky high auto ah lo leng lut ve ngei ang che.